Aw chibai chibai Hnamtepa Dairies aw welcome to Hnamtepa Dairies hei vawiin hi ka office leh dawn a August ni 22 Thursday a nia ruah hi sur tlek tlek mai a chuan han lai tak a ni a hei umm vawiin Thursday a ni a Sunday tlai Sunday zan aw chawhnu her atanga ruah sur kha. Tihianin sur tlak tlak reng mai a khua cheng a tah chuan lei te pawh i bin leh nual tawh a chu chu keipawh ka office kawng M_Z_U M_Z_U kawng vel hi eng nge a dinhmun hi ah thlir thla dawn ila tun zingah keini pawh kan main office ah kan main gate M_Z_U main gate bulah lung a tla a chuvang chuanin. Kan ngaisang deuh a hei dar sawm a pel tawh a kan ngaisang deuh a ka tla ah chhuak lawk duh lo va ah chuvang chuan kan tlai deuh a ni a an then hun lo lo kha kan nghak a ah vai zar pawh nasa lutuk umm tiang vel chu a ni a ah vawiinah hianin eng nge dinhmun kha hre turin an tlai thla dawn a ruat ta seng seng reng a. Goal pawh hi kan vuah lui a chhe lo ang chu maw ha umm ah tlai zarkawt valley thla kha a ni a helai hi ah ka tlan ta fo mai a chhan chu khulai chuan mahni atanga vaivakawn lut thla traffic point cross tur in tlar khu ka ning lutuk a chuan a tlawmah hian ah a direct deuh hlek a a kal ta thin a hei ah. Tun khawchhia chu nia Aizawl district ah phei chuan D_C in thawh leh ni ni lai ni leh vawiin ni nga ni hi school chawlh a puang tawp mai a khaw cheng nasa lei min hlawm lung tla aw lei min eh lei tawlh aw hrang hrang kha tam avangin inven inven thil ah aw fimkhur thil ah school chawlh a puang a ti tha khawp mai ka tia ahh nizan min tlai khanin Singsawn petrol pump pawh a chhak retaining wall chimin hei video kan hmuh ang hianin ahh a ti chim vek mai a chung te chu ni a ahh buaithlak khawp mai hriatna a thleng nasa khawp mai a kawng ping te umm kawng min te awm leh nual mai a pawi khawp mai a ruah hi chu duh tawk tawh rih mahse a pawi lo hle mai tih te kha ka rilru a awm a ka sawi a nih chu umm tiang tlan thlang a L_M_V hi an tlan an lo tlan tho a ni hi L_M_V two wheeler chu a tlang lo ti helai kawng hi L_M_V pawh an lo tlan ve reng a nih hi umm chuan dawrpui veng thar atangin vaivakawn a chhuk thlang a zawnhnuai kawng te kha lo block leh palh mai ang tih chu ka hlau khawp mai a. Ka hmaah hian R R 310 tlan a nalh khawp mai a bike hi T V S maw India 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 company hei mizo thalai te hianin ah Japanese hi kan ngaisang lak lo a Honda Yamaha tih vel maw Suzuki tih vel India bike hi a chhe miah lo ni aw kan tia hei eh eng nge ni K_T_M te pawh maw a origin chu south a ni teh meuh mai amaherawh chu a siam tu te hi Bajaj ha ha India company kha nia hrethiam chu maw a collaboration kha maw chuvang chuanin India thil siam a nih vanga chhe tur hi ka ngai a tuna Pulsar Pulsar N N_S 400 rawn chhuak thar te kha a tha khawp mai a khatiang manah kha chuanin hemi ahh Japanese bike foreign bike a nih kha chuanin hei a man a turu dawn lutuk 400 cc ania a thuam chhawm a kha maw a specs rawn ken a kha a pui lutuk. Tih mai mai chu a ni lo maw chung chu a ni a chutiang te a nih vang chuan India siam a nih vang khan a chhe ngawt lo engmah hi maw hei tunah pawh R R 310 T V S te pawh hi bike tha lutuk a nia a te pawh kha. Kan sawi ve mai mai ni chu umm mahni ram thil siam pawh hi ngaina thiam na chuan tha khawp mai hei chulai pawh ah ka kei hian ah Honda kan khalh a a leh pekah chuanin a Dominar kha ka si thin a F C 25 ka lak dawn khanin ka book chiah khan Dominar kha 400 kha ka awt nghal a ah awt char char a. Book tawh loh sia ha khan in lo la book loh la chuanin Dominar kha ka khalh ngei dawnin ka hria a a hrim hrim ka bike hmasa ber hi Pulsar a nia Pulsar 180 ha ka neih hmasak ber bike a nia a hnuah Karizma te pawh an kal chho ah khan an ti chho a umm tiang vel chu a ni e India bike hi bike chhia a ni chuang lo aw India bike kan tih hei eng nge ni Enfield te pawh maw ha. Royal Enfield te pawh ah sap ram an thawn chu chuan man to deuh deuhin an lo lei ve tho ania umm zawn hnuai kan lut thla a Kawng hi ka tia a chhiat em em mai le ka tia thin in a hei fur lai nia entu a a a ih e diak kawn diak kawn hi kan tlai ringawt thin a kawn eng nge ni kawn zau deuh eng nge ni awih lo deuh ah chuan maw ahh kawng hi a phut der dur a ti hianin chirh ang hian a awm a bike lah hian bal duh em em a. Tiang vel chu kan dinhmun a ni a a mang an thlak khawp mai hei tlai te pawh hi hei a lo min a mahse chu kawng hnawh tham a ni lo va hei thil atang hianin a rawn tawlh thla mai thin a ni tan pe lawk aw muang em mai umm two wheeler only lo ni leh rawh se chu hnuai ah. Yes umm chu hnuaiah kan lut thlang a eh tlang leh tawh zawk mawni le block te chu block deuh reuh tho a hei nimin khanin two wheeler chauh kha ka la phal a min nasa a helai thla hi umm hei lai te hi lo tla a chuan hei kan hma hi. Buaithlak khawp mai a ang reng a helai in leh lo hi che nasa hlawm a hei helai te hi hei tla tla leh duk tawh hei eee inchi khat inchi hnih deuh thleng tla leh tawh nizan nizan lo ringawt pawh maw hei tlai te sawi beh bui mai hei chuan hei helai sikul bang hung te pawh hi hei a keh tem tuam mai a chuan hei helai te pawh hi tla a hei Zohnuai veng hi Vaivakawn Zohnuai hi an khawngaih thlak khawp mai lei che nasa hei tiang te maw hei tlai te hi min nasa mai a umm hei hei hi ka hma mi vivek a nia vaipa ania ja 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 aram se ja ja aste aste ja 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 मैं देखेगा चलो चलो मेरे साथ hei pawh hei min nasa mai a ka nghak alawm lei min kha maw lei min ha turu khawp mai ka min fur chu cyclone rimal a rawn thlen tang khan khanin kan buai chho deuh char char chu ni tawh mai a ka min fur pui na khawp mai a. Kawng lah a chhe nasa lei a min nasa kawng siam thar te pawh a chhe leh a tiang reng ah chuan kan khawsa kum in chu ahh a pawi khawp mai. Vivek a. Kha nia bike hi khalh dim ve a ah tlan muang thin a chu chu kalsan mai ange thawhpui pa tho ania maw hei hi vaivakawn zawng hnuai a ni a tlai pawhin mahni kha min a lo clear tawh a chuan helai hi min nasa bawk a clear tawh a. Amaherawh chu chu nimin velah khan hei tawlh leh nasa a rawn tawlh thla leh nual a tlem tlem chu hei Tihianin chawlhhmun area ka lut chho dawn a helai sawi ka awm hi tangkai si a hemi Aizawl west lampang maw ahh M_Z_U vel leh eng emaw kal thin ho tan chuan hei tlai pawh hi min huam mai a chuan hetah hian a sirah hianin kalna han siam a nal em em mai a ni tihian kan kal a hei lawk ang aw hei. A min hi a zau lo na hei kawng hi chu hnawh hneh khawp mai a thing te pawh a rawn tlu thla a tiang vel chu a ni a umm kal zel ang kal zel ang min neuh neuh tam hle mai. Helai pawh hi hei chu a hma deuh min ania an thian viau na a an thian fai zo lo a hei rawhung vel ah mau hung aw a tla tel a chuan helai hi a tla nghek tawh bawk a hei. He chawlhhmun kan phei thleng phei tawh a chawlhhmun area a ni a ahh mite in sak pawh hi hei a chhak hi a rawn ta nasa a nih hi hei a chhak hi kawngpui mai kha a nia tah hian hei an ban phun sa an rawt phan sa pawh a rawn telh chhe dual dawn a nih hi. I kal zel ang tihian ropai bawk kan lut phei a ropai bawk pawh an ruah kawng hi aw a chhe turu nia tihianin ah khuar ṭek ṭuk mai a ni khuar ṭek ṭuk mai a ni tihian hei. He lampang chhak lampang ka ding lampang chho na hi home guard ho headquarters kha a nia M_R_H_G Mizoram home guard ho maw chuan kan hmaah sawn Solomon's temple ah Solomon's temple peng kha a ni bawk a kohhran thianghlim lam aw lampang a ding lampang hi Solomon's temple peng a ni a. Chawlh hmunah an tan mek a ni Lian pha deuh ve vat ang aw kawng a chhe si a ahh kan rama Mizorama zirna in sang ber maw Mizoram University kalkawng a nih hi tunah hian an zawh mek hi aw helai chu zia tha mai a. A kawn lai ang chi deuh zel hi a buaithlak a hetiang ah chuanin ahh tui in paih tha a zia zia a awm a mahse chuan hetiang pothole hi awm thla neuh neuh tawh a ni tun tha lah chuan rawn repair ve leh em ang chu maw kan hruaitu te hian kan hotu te hian maw. Helai pawh hi a bin a hei umm min everywhere ringawt mai a ni. Tlai kawn zau a nia ka hria kawn zau a nuam phei duh duh dam eh delh delh khawp mai tlai phei hi amah erawh chu pothole a awm thut thut thin a umm chutah pawh hianin hei chapal ka bun tawp mai a pheikhawk zawk ka bag ah ka dah a. Tih vel chu ni a berh nge pheikhawk nge huh a theh huh nasa thin a ti khan ahh chapal ka bun hleuh a a pheikhawk zawh ni khanin office ah ka thlak mai dawn a ni tih loh chuan a buaithlak helai pawh hi hei tla thar a nih hi hei hi lung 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 tla maw hetlai pawh hi lei min a hmu nia. Tui va mit a ni tlai a tui va mit hei truck hi an ding a mahni deuh khanin kan hria kha ahh aw helai pawh hi min thar truck driver ho in load lak tawh loh ahh F C I go down tih vel parking chung changah khan harsatna kha a awm leh pek a a buaithlak khawp mai a mak zawk a chu helai highway atanga hla lutuk mai ti mai ang ramri kawn a. Kudam awm daih mai hi a panna vel a hla ropui mai sia truck lian tan ahh kawng hmang lo deuh em aw tih leh chu kan nei ve mai mai a hetiang kudam te chu phurh zung zung awlsam nan highway kam deuh hlek ah te dah awm takah kan ngai deuh a hei hi engtik hun laia sak nge nge pawh ka hre chuang lo va tiang vel chu a ni a kudam a hi. An thlir pheng a truck ho pawh lo la ding put tur a ngai la ti hianin kawng dungah hian truck hi a intlar lo thei lo ve a load chang chutiang vel chu buaina hi a awm ve a ni maw helai veng chhungah hianin ah truck an ding put mai a m z u bus vel kal vang lai chuan traffic te pawh a zam ve thin a ni awm e umm hetiang vel chu eh chutiang vel chu a ni a sang tek rawh le. Ruah bang ta a lawm awm khawp mai chutah rih chuan sawi tawh ang khan school naupang pawh ni thum thawh leh ni nilai ni leh vawiin chawlh an puang ta a D C in an him tlan zawk nan aw nu leh pa tam tak tan lawmna a ni ve hrim hrim bawk a ha. A a tha viau zel e naupang ho him nan maw pawimawh a ni enge ni ta ah nichina ka sawi ang khan hei tlai truck an ding a kudam kawt kha a nia truck lian pui pui an ding a chu chuan ti hianin motor hian tawk lawih a zam ve fo mai tih erawh hriat a tha a. Kan eitur phur tute an ni a, kan dem hlei thei kan dem ngam hlei thei bawk si lo va ha a buaithlak a ni hi chu a bul ber chu kan kut ang awmna hmun hi a fuh vak lo ve bawk a umm tunah hunglai sihhmui sihhmui ah te khawn awm ta daih se buai lo maithei a ni ti hian truck lian hi an ding a ti zam ve deuh bawk thin a ni M Z U bus haw vang lai phei chuan bus an tam ve si an phei duah duah a khami intawk lawi palh kha a awm tawh chuanin buaithlak ve em em thin a ni tih te kha mipui hriatah kan sawi ve hrim hrim ang e a load la thenkhat chuan ah a phur tur nei chauh rawn lut mai se khutah truck terminal ah lo nghak se load hi load chang load chang ho hian lo awm se te khan an ti a a dikna chen pawh mai thei a kan hre ve thiam chiah lo va amaherawh chu umm ti hian hei truck hi a intar phei dawn tan e ti hianin load chang ti hian an tar put ve bawk thin a ni tih kha an ti lang ve ang e. Umm a chang phei chuanin mak deuh chu buhfai bag hi an hrui tha ka ti mai a an hrui mawlh mawlh zel mai a a changin truck truck pakhat atang truck pakhat an hlang a hmun leh hmunah hian a changin an hrui tha ang mawlh mawlh a a thuina nghet lo a awm a niang te ka ti a maw tia vel chu awm ve bawk a nia helai hunah hian maw. Thil pakhat leh chu hei kan kawng hi a zoh belh si lo va Aizawl khawpui chhung a bikin an lirthei leh a lian tual tual rawn thleng lian tual tual mai bawk si a aaa khai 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 an car te hi lian tawh hlawm a nia aw tunlai motor rawn chhuak thar hi vang hum mai sei thei bawk sia hei kan hma mi te pawh hi Tata Nexon a nia a te mi a lo ni aw. Hma leh sawn duster a tlan a saw pawh saw te miah lo ania ah hetiang deuh khanin parking ah ah chep thei bawk si a pel deuh zawr zawr mai nge hei hei lian ania duster hi maw kawng a len belh si lo a kan lirthei a lian tual tual mai bawk si a kan chep em em a ni Aizawl khawpui chhung hi chu tih kha a ni umm helai a ka ding lama ka vei lama he lampang hi construction awm mek hi ahh synod ahh college kha maw aw a nei tur kha a ni a synod christian college niin ka hria christian college niin ka hria hming tur kha maw chuan ka hma hi A_I_C_S peng kha a ni a hetah hianin Saizahawla arcade tih a awm a hei pawh hi a ba a bazarna tham tawh khawp mai bungrua an nei tha an ti a ka la lut lo a kei hi ahh an bazar sup sup tawh a ni thil chi hrang hrang eng emaw chu awm ve tawh a ni. An ti ni a la lut lo sawi ka sawi thui thiam lo ka sawi thui thei lo umm chuan tlai hian petrol pump a awm a an hawng chiah min leh nghal a hei ah pakhatin an run a hall pakhatin a chu no petrol helai thla hi hei side drain hi tha miah lo a a awm sa chu awm mai thei a tiang kawngah hian tui luang char char a. Hei ti hian furah chuan ahh kawr te ah kan tlan ni ber a hei pawh hi hei buang hian hei a rawn khawh thla a hei kawngah a luang chhun zawm nghal mai a hei kawngah hian tui luang dur dur mai a ni hengte hi engtia tih chi nge tu mawhphurhna nge tu siam tur nge tih kha ka hrethiam chuang lo va umm vawiin chuan sawrkhar chu a ni lo thei lo va mahse sawrkhar finchhuah tu kha. Aw tlai pawh i lo tla ve nial a nih hi. Hei rawn kal daih nia chu. Hei hi Mizoram Mizoram a kan zirna in sang ber kalkawng a nih hi hei tunah hianin. Umm kawr khan an khan lawk a nih hi kawng hi chhia aw a chhe khawp mai zep loh ah chuan a tha lai te chu a awm a a chhe lai a chhe zual lai a chhe nasa thin a ni umm tiang kan thleng phei tep a. Lai bak hi a tla huam mai a amaherawh chu khi chuan lai puk phei tawh a hei aaa tla lian ngang mai. Tukinah khanin kan tlai chhan pakhat chu sawlai sawn gate ah sawn main gate luh hma hianin lung a tla teuh mai a chu chu an thian an then hun kha kan nghak a aw kawng a clear e tih kha kan start chauh kha a ni a helai saw aw sawlai saw helai saw te an tih lah sawlai saw umm hei hi tukin zingah a tla nghek mai a hei hi an lo clear ta lo ang khawp mai hei eee la tla hma bak pawh a awm ne kan thleng a Mizoram University chu umm. Ti zawng kha tun tum video chu ni rawh se aw zavaiin kan video te min hriat sa vang lawm thu kan sawi e right video pangai a rawn chhuak leh thei tep tawh ang khua ten tha se aw zavaiin bye bye uo.